Le thlir tute chibai vek ule, tun hun hian Isua nen program kan lo thlir ho leh dawn a, tun tumah hian a program neitu Isua hmingin chibai kan inbuk ni sila, tun tuma kan program a kan thupui tur atan chuan Thlarau Thianghlim chanchin kan sawi dawn a ni. Vawiinge Thlarau Thianghlim hi a pawimawh na chhan em em tih te, Isua kha khawvela a lo kal khan mi zawng zawng tan a rawn thi ta a nih chu. Isua thihna khan hetah mihang pa te, sap pa te maw hetah vai te, Karimganj mi te pawh ning chu hetah khawilai misual tawrawt ber pawh ni sela an sualna zawng zawng a phur sak a. Isua khan an tan a thisen a chhuah vang khan pa mit hmuh chuan hei keimah ka lo ni ta chu chu ti hian Isua thisen hei Isua thisen ni se Ti hian mi rawn cover ta. Chutah chuan pa hi keimah lo ni ta ila, pa khanin mi rawn en khan mi thianghlimah min puang ta anih chu. Kan Pathian Isua thil tih theihna ropui zia chu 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 nia, kan Pathian hming chu fakin awm sila, Isua thisen hi a lo hlu thlawt a ni. Chutah chuanin mi zawng zawng kan lo thianghlim ta. Chu chu ni, hei helai pawh hian mi hrang hrang kan awm. Heng mi zawng zawng te hi maw Isua zarah Kan thianghlim fai vek, mi bawlhhlawh kan awm tawh lo khawvelah hian. A hma chuan khawvel hi mithi khua tih ten an lo tehkhin thin a ni. Mahse tunah chuan mi nung khua leh mai piah lamah mi thianghlim a puan kan lo ni ta a nih chu. Kan Pathian zarah, Isua zarah chu chu kan thil neih awm chhun a lo ni ta a ni. Pathianin min pawm ta mi thianghlim ah. Chutah chuan Bible ah khan kan hmu a, Mathaia ziakah khan nula kha Thianghlim lo kha sawi lo reng reng. Nula awm zawng zawng helai hian ka kut tang a mi ho zawng zawng ka kut tang a mi ho hi sawm. Hetiang ho zawng zawng nula rawn lang chin reng reng pawh hi an thianghlim vek. Nula thianghlim lo chanchin pakhat mah a sawi lo a, nula thianghlim vek an ni ta nih chu. Isua zarah khan a chin a, khawvel mi zawng zawng an thianghlim kan tih ang khan. Chuan mo neitu hi tun tuma kan chanchin kan sawi dawn ah hian mo neitu hi Mopa te kan ti thin a, tawngkam a dik lo e te kan tih avangin mo neitu tih kan sawi thin ta. Chu chu mo neitu hi a anpui chu Isua a ni tih kha kan lo hre dawn nia. Chuan Mathai bung 25 chang thumah khan a inziak a nih chu. Nula helaia mi ho kha nula sawm ho thianghlim theuh theuh ho zingah khan fing leh fing lo an awm ta a nih chu. A fing ho chu Hetah khawmvar tui helai hian a point pahnihna in lo en chhin anga maw oil an lo keng a extra oil an lo keng a ni tui an lo pai bel a um ah khan an lo pai bel a mahse helai nula thianghlim lo thianghlim ve tho zing a mi a a ve thung ho chuanin an lo pai ve miah lo nih chu Chutah chuan nula ho zawng zawng kha maw an in an a, an thianghlim vek, Isua zarah tlen fai vek an ni. Chuan mo pawh an hmuak vek, chuanin khawmvar pawh an keng vek, an la in ang vek. Chuan zanlaiah khan mo a neitu rawn thlen hma khan, Isua rawn thlen hma khan an lo mu hil vek, an in ang vek. Mahse danglamna kan nei ta, chu chu a ni. Thlarau Thianghlim nei leh nei lo kha maw? Thlarau Thianghlim awmzia chu helaiah hian hriak tiin ka rawn entir dawn a nih chu. Chu chu ka phuah chawp a mi? Ni lo, ka phuah chawp a ni lo. Helaiah hian kan enchhin dawn a ni aw. Zawlnei Samuela kha Israel lal Davida kha hriak a thih dawn khan chutah chuan Davida kha Beram vengtu ni tih kan hriat kha. Pate reuh te ngo ving veng kha nia, beram karah te pawh khan a lo va riak ve thin ang, beram te pawh a lo pawm thin ang. Helai kha khan Zuan leh Samuel khanin hriak an thi dawn ta maw? Davida chu rawn kal terh terh a, chuah chuanin a hriak an thih khanin Davida kha mipa ngai a ni a maw? Mi thianghlim satliah a nia, mahse hriak an thih chiah khan a chhungah thlarau thianghlim a rawn thleng ta. Chutah chuan i nasa taka tih danglamin a awm ta anih chu. Keini pawn kan thianghlimna ringawt hi, kan thianghlimna ringawt kha Isuan min tleng fai tawh alawm. Chuvang chuanin kan feel free thei mi teuh lo. Chutah chuan hmabak kan neih chu Thlarau Thianghlim kan chan nawn leh ngai ta anih chu. Chu chu engti nge kan ti ang maw? Chutah chuanin nula thianghlim ho khanin panga ho khanin maw Isua rualin inchhung an lut thei ta. Mahse Thlarau Thianghlim nei lo, oil kha nula thianghlim oil nei vel ho khan Thlarau Thianghlim an chan ve lo vangin pawnah hmun dangah an va kal a, maw an va kal leh chhung khanin in neitupa khan kawngka lo kalh hman hman tawh sia, kawngka rawn kik thin. kawng min rawn hawn sak rawn ti a maw mahse ka pu ka pu kawng min la hawn sak rawn ti a mahse Isua a mo neitupa khan erawh chuanin tih tak meuhin ka hrilh a cheu nangni ka hre ngai lo cheu tih chu chu chutah chuan thil pawimawh em em ta chu Isua nen kan relation mai piah lamah khan Isua khan min tlen fai tawh a maw mi zawng zawng min tlen fai a mahse extra oil kha maw hriak kha keimahni chhungah kan thlarau thlarau thianghlim a kan neih ve ngai ni chu thlarau thianghlim kan neih loh chuanin enge kan chan ang pawn ah khan min kalh hnan ve dawn a nih chu. Mi zawng zawng kan thianghlim a van nuam tak em a tha lutuk. Mahse mi zawng zawng kan thianghlim a, mahse vanram ticket maw entir nan paper lo nei ta ila helai hian he he ka pawisa rawn ken a hi maw he ka pawisa rawn ken a hi ticket ang lo ni ta sela vanram ticket lo ni ta sela he ticket kha Thlarau Thianghlim nei chauh te khan an an luhpui thei nih chu. Thlarau Thianghlim kan nei ve loh chuanin eng ang pawn Isuan min tleng thianghlim mah sela vanramah chan kan nei ve dawn lo. Hei hi Thlarau Thianghlim chhinchhiahna a ni. Thlarau Thianghlim i chhungah khan i nei loh chuan eng ang pawn Isuan a tleng fai tawh che pawh a ni maithei. Mahse khi lamah i lut ve thei lo ang. Thlarau Thianghlim neitute chauh kha nula panga chauh khan Mopa hnenah an lut a, a chhungah chuan ei a, mo an lawm thei ang khan keini pawh chutiang chuanin kan rinna kha hmabak kan nei a ni. Thlarau thilim kan thinlunga kan sawm luh kha a ngai a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Kan chan tur chu maw ṭah leh hathialna hmabak kha kan ni dawn a ni. A van pawi dawn tak em. Chu chu lawm kan lo thianghlim a, Isua zarah ka thianghlim tawh tia kan lo awm ve ngawt kha a theih loh. Thlarau Thianghlim tel lo chuan kawng min kalh hman dawn a ni. Aw, Isua Krista hi a lo kal leh dawn. Keini a hmangaih ngawih ngawih te lam turin Mopa ang khan a rawn kal leh dawn a ni kan khawvel tawpah hian. Chutah chuan a thianghlim apiang te kha maw khatiang ho zawng zawng khan van lamah Isua hnenah kan chho ang a, Thlarau Thianghlim neitu piang kha mahse nachina nula a Thlarau Thianghlim nei ve lo ho kha chu Ang khanin Thlarau Thianghlim nei lo ho chu hnutchhian an awm dawn a ni. Isua zarah an thianghlim vek, mahse vanramah an chan awm ve dawn lo nih chu. Kha kha ni se, he thu hian kan thinlung lo ti harh se ti vawiinah hian ka duh thusam ber a ni a, Thlarau Thianghlim pawimawh zia kha kan lo hriat a, Thlarau Thianghlim kan thinlungah kan lo sawm luh theuh theihna turin thlirtute duhsakna ka hlan a cheu. Lalpan kan zatan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.